Mana Friday thlirtute in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Pathianin vawinia a khawngaihna hun min pek a, a thu ka rawn puan chhuah tur a thupui atan chuan Lalpa hruai theih turin in pe rawh tih chungchang a ni a. Pathian Thlarau Thianghlim hruaia kan awm pawimawh zia leh ama hruaia awm chauh te hianin a thil tih theihna nena rawngbawla enge pen chhuak thei tura Pathian ina a thuam thin a nih zia chungchang tin Thlarau hruaia Lalpa hruaia kan awm theih dan tur chungchang te Pathian Thu rawn puan chhuah ka tum a, Thlarau Thianghlimin a ngaithlatute zawng zawng chungah hriatthiam theihna thlarau leh finna thlarau a lo pek ngei chauh pawh ka beisei a ni. A hmasain Pathian thu i lo chhiar ang. Rom Bungriat chang 14 atangin, Pathian thlarau hruaia awm apiangte chu Pathian fate an ni si a, hlava awm leh turin bawi nihna thlarau in hmu a ni si lo va, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan Abba tiin kan au kan au thin hi. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin a. Tin, fate kan nih chuan roluahtute kan ni a, Pathian roluahtu Krista luahpuitute kan ni. A hnena chawimawia kan awm ve theihna tura amah kan tuarpui takzet chuan a thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. A khawngaihna dilin Pathian hmaah i lo kun ang. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, Lalpa, vawiin nia nangman hun tha tak mai mi lo siam sak leh tak avang hian i hnenah lawmthu kan lo sawi a. Lalpa, tuna i thu ka lo puan chhuah tur nangma hruaia kan awm pawimawh zia hi he ka rawn puan chhuah tur kaltlang hian a sawitu leh a ngaithlatute zawng zawng thinlung nangman mi rawn khawih sak la. Lalpa, a ngaithlatute chu an tam emaw an tlem emaw a Lalpa a mamawh tak leh nangmah ina Ngaithla tura i duh bik te pawh Lalpa khatiang te pawh lo awm thei Lalpa he nangmah hruai nun nga ah Lalpa hemi nuna i hruai duh tak tak te pawh Lalpa he thu i sermon he sermon ka rawn puan chhuah tur kal tlang hian nangmah an khawngaih takin an thinlungah hna lo thawk ang che Hallelujah Thlarau Thianghlim nangmah hi He khawvela mi pawimawh ber i nih zia hi Lalpa hre thar thei turin min tanpui la, Lalpa kan lo ngaihthah thin che a, Hallelujah Amen, Thlarau Thianghlim hi, Hallelujah Amen, mi tam tak hian tun hunah hianin kan lo ngaihthah thin a ni, chuvang chuan Thlarau Thianghlim ngaihhlut tharna, Thlarau Thianghlim ngaih pawimawhna tharah chuanin he sermon kal tlang hianin Lalpa nangmah hna rawn thawk turin kan lo ngen che ni e. Chung zawng zawng chu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm thu sawi chungin kan lo dil e. Amen. Umm. Tikhan kan thusawi turah kan rawn lut nghal mawp mawp anga hei Pathian khawngaihna zarah tun chum hi a ei Pathian vang liau liauin a chum 27na a lo ni ve tawh a, vawiin ni pawh ni 27 chiah a nia hei enge a lo inmil khawpin ka hria a. A hmasain ka rilrua lo awm hetah enge mi pakhat thuhriltu tha tak hnen atanga ka hriat ka rilrua awm ka vei deuh mai chu mi tam tak hianin Kan thih hun hi kan zalen hun tur emaw kan ti thin hi a pawi ka ti a. Hetah kan thih hunah vanram ka thlen hunah chuan chuti chuan ka awm ang a, chuti chuan ka hlim ang a, chuti chuan tih hi tam tak ngaihdan a ni. Aw dik chu dik a ni. He khawvel hi a hrehawm em em a, maw Pathian Sualin a duh tawk a, hei a thim zawng a thlir phei chuan a inlulingna te pawh a ni. Amah erawh chu ringtu kan ni a, kan van neih em em na chu Isua Krista kal tlangin, Hallelujah Amen, vawinia hian Thlarau Thianghlim hian kan hnenah min chenpui reng a, he khawvelah hian chhuah zalenna, he khawvelah hian hlimna famkim, he khawvelah hian van nun hi min temtir a duh ni tih hi a hmasa berah chuan kan hriat a pawimawh a. Chumi kan neih theihna tur atan chuan tuna ka rawn sawi tur, Thlarau Thianghlim hruaia kan awm, Thlarau Thianghlim hruai theia kan awm zia hi kan awm hi a ngai tak meuh a ni. Chu van nun nun tem thei tur chuan Thlarau Thianghlim hi a pawimawh teh reng nen hian tunah hian ringtu tam tak Kristian tam tak hianin a pawimawh zia hi kan ngaihthah enge kan lo ngai pawimawh tawk lo thin ni te hian ka hria a. A chhan chu hei Isua ngei pawhin a thlamuantu dang maw ke aia thlamuantu dang ka ka kal in tan a tha e, thla ka kal loh chuan thlamuantu dang Thlarau Thianghlim a rawn kal a rawn thleng thei dawn si lo te tia Isua. Thlarau, hei Thlarau Thianghlim hi kan ngaih pawimawh hi a chul tak zet a, ngaihthahin a awm nasa lutuk hi keimah nunah ngei pawh kan chhut a, Thlarau Thianghlim hi kawng tam takah ka lo ngaihthah nasa lutuk a, he sermon kal tlang hian Pathianin a khawngaihna a lo lantir anga a sawitu leh a ngaithlatute zawng zawng hi Thlarau Thianghlim ngaihhlutna thar, amah nena inlaichinna tharah pawh mi lo siam a, mi lo kaihsuah hi hei Pathian khawngaihna azarah ka beisei tak meuh a ni. A hmasa bera kan hria tur chu Korin thawnkhat bung thum chang sawm parukah te, Rom bunga ah hian chang khatah hian ti hian a inziak a. Chuti chuvangin rinna avanga thiam changa awmin kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin awm ang u a ti a. Rinna chungchang a rawn sawi phawt a, chuan a rawn chhunzawm zakna chu chang ngana ah Tin, Thlarau Thianghlim kan hnena min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlungah a leih tawh avangin beiseina chuan a ti mual pho lova a ti ta a ni. Isua la leh chhandamtua pawmtu i nih tawh chuan maw Thlarau Thianghlim lo ka nunah lo lo thleng rawh tih hranpa a ngai tawh lo a. Isua la leh chhandamtua pawm Chhandamtua pawm tura thuthlukna i siam a, i inhlan rual rual khan automatic in chawp leh chirin Thlarau Thianghlim hi i chhungah a lo awm tawh a, Thlarau Thianghlim neitu i ni tawh a ni tih hi a hmasa berah chuan ka lo sawi duh a. Amaherawh chu Thlarau Thianghlim kan chhunga a awm leh Thlarau Thianghlim baptisma te, Thlarau Thianghlim kan chunga a awm chungchang te chu a hran pa daih a nia. Pathianin rem a ti nih chuan nakinah Thlarau Thianghlim kan chunga a rawn thlen dan leh kan chhunga Thlarau Thianghlim awm Danglam zia, rawngbawla kal tak tak tur chuan Thlarau Thianghlim thuam, kan chunga Thlarau Thianghlim a rawn thlen pawimawh zia chungchang te pawh Pathianin rem a tih chuan rawn la puan chhuah a thain ka hria a. A hmasa berah ringtu i nih tawh chuan nangmahah khan Thlarau Thianghlim hi a awm tawh a. Chuan chuta pawimawh ta em em chu Pathian hman, Pathian kaltlang, Thlarau Thianghlim thawhpui hi kan nih a pawimawh ta a ni. Chumi a nih theihna tur tan chuan tunah hian dawrah va kal dawn ta ila enge ka tih ang? Ka tho anga. Ka va kal ang, ka va kal ang a, maw ka thawh a ka va kal angai. Chutiang chiah chuan Pathianin a hman kan nih theih dawn chuan kan thawh a, thlarau suai a kan awm angai ve thung a nih chu. Chuvang chuan thlarau suai hi, thlarau suai a kan awm hi vawiin nia ringtute tan chuan a pawimawh ber a nih loh chuan a dawt hei, aw a pawimawh ber te zinga mi ni ngei ang. Pathianin a hei, Pathian nena len dun ama suai theih nun kan neih hi a pawimawh tak zet a. Chuan. Chuta pawimawh ta em em chu Thlarau Thianghlim neitu, Isua Lal leh Chhandamtua kan pawm hian Thlarau Thianghlim chu kan nei a. Amah erawh chu Thlarau Thianghlim kaltlangna kan nih theih vena tur erawh chuan Thlarau Thianghlimin min neih ve thung a ngai. Thlarau Thianghlim hi mi tam tak chuan kan nei maw? Isua Lal leh Chhandamtua kan pawm a, piantharna pawh kan chiang. Amah erawh chu Thlarau Thianghlim hian a kan puma min neih ve thung loh chuan Engtikah mah Pathian thawhpuitu tha leh a hman tak tak hi kan ni thei dawn lo nih chu. Rawng chu kan bawlin thil hrang hrang chu kan lo ti mai thei. Mahse, Thlarau Thianghlima inpumpek nun tak tak kan neih hi a chulin a pawimawh em em a ni. Chu chu kan kan ngaih pawimawh ngai. Thlarau Thianghlim chu i nei tawh a, amaherawh chu Thlarau Thianghlim hian a nei ve che em tih hi zawhna nangmah leh nangmah kha lo inzawt bawk lang tha in ka hria a. Chuan Thlarau Thianghlim kan nei a, amah erawh chu amah in min neih let ve loh chuan e ringtu tisa mi takah kan lo chhuak thin. Ringtu kan nih tawh hnu pawn enge midang midang ei lohna khat em em te chuan mi lo ngah em em chuan midang sawisel peih em em te chuan materialistic hei tunlai changkanna Tunlai in leh lo tha emaw, phone thar rawn chhuak thar enge tiang ringawt buaipuina, fashion ringawt buaipuina hi hei Kristian ka ringtupui tam tak ringtu tha tak tak hei piang thar that hmel tak tak pawh hi an nun ka bih chian hian anmahni ka va tehna lampang ni loin materialistic em em maw tunlai phone chhuak thar apiang neih tum Khatiang ang, tunlai car chhuak thar, bike chhuak thar apiang neih tunga phi phi hi an tam lutuk kha kha thlarau suai zia a ni lo. Kha kha ringtu tisa mi nihna a nia, hlauhawm tak a ni maw? Thinlung chawlawlna min hnaih thei tir, min hnaih thei tir a ni. Chumi chu kan ni veng tih hi hlauhawm khawp mai a. Tin, khawvel lungkhamna, damchhung khawsak lungkhamna khatiang ang khanin min rawn tibuai leh thei nih chu. Chuvang chuan thlarau suaia kan awm ngei ngei hi a pawimawh em em a, mahni kan lo inenfiah theuh dawn nia. Chuan Genesis bung khat chang hnih atanga chang thum ah hian ti hian a lo inziak a, Pathian thu ka duh em em. A tirin, aw chang khatna atang hian kan chhiar ange, a tirin Pathianin lei leh van a siam a, tin, lei hi a chhia a, a ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chungte chu a awp reng a. Pathian thlarau chuan tuifinriat ka mi lei enge lei chhia tuifinriat zawng zawng A lo awp vek a nih chu. Tlai ka chhiar a, ka rilru a, ka thinlung a lo awm em em mai chu. Pathianin Chu tui maw tuifinriat zawng zawng pawh awp theitu hi chuan ka harsatna te, ka buaina te, ka manganna te, a ruka thil ka lo sual ve thin te, maw ka keimaha struggle hrang hrang ka lo neih te hi chu a van han awp hneh dawn tak em. Lalpa kan tana harsatna hi Lalpa tan hian harsatna a lo ni ve lo. Kan kan tana buaina lian em em hi Lalpa tan chuan thil harsa hi lo ni ve lo. Amah a kan in tuk luh tawp a, amah a kan in pum pek tawp hianin, Hallelujah, kan chung keimahnia kan harsatna zawng zawng te chu a lo awp zawk ang a, chutah chuan, Hallelujah, Amen, chung karah chuan, chung buaina karah chuan a hmel mawi hi kan lo hmu zawk dawn hi lo nia, in pum pekna nun kan neih, Thlarau Thianghlim hnena in pum pekna nun hi kan neih a chulin a pawimawh tak zet a ni. Chuan, Hei Thlarau Thianghlim hi kan hriat atana pawimawh ka tih chu miin Thlarau Thianghlim kan tih tawh chuan maw tam taka kan rilru a rawn awm thin chu hei taksa chetna an rawn chang ta e Thlarau Thianghlim hei taksa chetna a rawn thawh ve leh khan Thlarau Thianghlim an chang hei Thlarau Thianghlim an nei angah hian tam tak chu an inngai thin a ni a ni lo Thlarau Thianghlim chu kan nei sa vek a amaherawh chu khang taksa chetna te a ni emaw hetah Korinthon khat bung 12 bung 13 bung 14 ami thil pek te kha chu a rawn lan chhuah khan amah Thlarau Thianghlim hi minung a ni a, mahse chu minung chuan keimahnia thil pek a rawn thawh dan hi a rawn thawh khan khang a thil pek a kha Thlarau Thianghlim emaw hi kan lo ti thin a, a pawi ka ti a, Thlarau Thianghlim kan hmelhriat dan pawi tam tak hian a dik lo a, hei taksa chena sawi takah chuan ka rilru a awm chu. Taksa chetna chan hi ka chak ve thei lutuk a, ka chang thei miah lo nih chu. Chuan kel kang lai khanin tlem a la naupang lai school ka kal lai a nia. Chuanin kan han kel kang lai khan taksa chetna an chang luai luai chan ve kha ka chak si maw ka lam la thil dang kha ka ngaihtuah thei lo taksa chetna chan kha ka chak lutuk kha lam tual kan hawi hi mi in lo nu nu ho khan vir luai luai nih chu chuan e ngawi teh Kan vir ve chin anga chuan Thlarau Thianghlim chuan a rawn thleng chhunzawm mai ang ka ti a, kan vir ve a, ka vir char char kha a tawpah ka lu hai lutuk a, ka tlu ta tawp a nih chu chuan nu ho in taksa chenna ka chang tak tak maw an rawn ti a, mi rawn bawr luai luai kei lah ka lu hai tlu ni bawk si maw mang a inthlak lutuk a hei taksa chenna chang chak lutuk te pawh i lo tha lo in ka hria chuan a thil pek leh amah Kan thliar thiam zel a ngai chuan entirna dang ka sawi leh duh chu Thlarau Thianghlim hi amah leh a thil tih hi kan thliar thiam a, amah nena inlaichinna kan ngaih pawimawh a, a thil tih hi chu a behbawm chauh a ni. A thil tihah hian kan lo ral ang tih hi a hlauhawm a, mi tam tak chu Thlarau thil pekah Maw thlarau enge thlarau thianghlim zara thil pek hrang hrang kan kan lo dawng a, kan an thenkhatin an rawn hmang chhuak a, a thil pek hi kan buaipui nasa lutuk hi, a thlarau thianghlim ber buaipui lo hian a thil pek kan buaipui nasa lutuk hi a pawi hle in ka hria a, hei entirna dang ka sawi leh duh chu mihlim thenkhat hi a an tha thei khawp mai a keimah hi hei Kan in kan inah mi hlim te in rawn kal zeuh zeuh thin a, mahni pawh chum khat rawn leng, mahni mai kha ania, mi rawn kai tho zing takah hian an rawn kal a, mi rawn kai tho phawt mai, mood off pawh kha a theih loh maw, lo nuih sang kha ngai chhungril kha nuih za vak lo mahse maw chuan chuta karah an rawn tawngtai ngan duh tawh mai dawn maw an tia inchungah min chhoh pui. Pakhat kha ka zo lo kha, ka la zo lo a ti tlat a, amah khan zo ve mai se hi ka ti lutuk a, hun kha maw ka lo ui sia, amaherawh chu Pathian ina ti tura mi lo duh vang zawk kha a lo ni ta. Ka nghak char char a, zawh hun kha a chhut tawp a, ka zo darkar khat leh tih hnu vel khan a rawn zo thei ta hram a maw hei ka ti ang ang, mi hlim hrang hrang te Mizoramah chuan kan tam em em a, a ropui a, a nuam pawh ka ti an bula awm te pawh chuan chu chuan hei Thlarau thil pekah chi dang leh a ka sawi duh chu keimah a lang a thawk tlat tih ang chi te hi ka thiante vel khawlaia au a thawh tlat hian min rawn sawm hianin anmahni ah chauh hian a thawk sia keimah hian lo thawk ve lutuk ngai si lo maw hei khawlaia han au vel te chu thil nuam lutuk te a ni bawk si lo a buaithlak thin khawp mai a engpawh chu ni se Thlarau Thianghlim leh a thil pek hi i thliar thiam ang u mahni chu Pathian hei Pathian zarah te pawh nia nga Pathianin ka mamawh a tih kha mi tu emaw kal tlang hian mi rawn pe a, min rawn petu kha a thil min rawn pek kha chu ka hmang tangkai khawp mai a, amaherawh chu min rawn petu kha vawi khat chauh kan inbia a, kan inhre chhunzawm lo hrim hrim a, hriat chhunzawm lutuk pawh kha ka tum lutuk lem lo a, a thil pek kha chu hmang tangkai viau mai la min petu nen khan kan inhre lo hrim hrim a ni a hnu zelah phei chuan chu Thlarau Thianghlim pawh hi maw? Thil, Thlarau Thianghlim pawn thil pek tam tak min pe thin a, maw a duh ti khan engtinge a rawn sem dan a method pawh hi ka hre ka hre famkim lo, amaherawhchu Thlarau Thianghlim thil pek kan dawng thei, amaherawhchu a thil pek hi kan lo dawng ang a, min petu nen chu keimah pawh thil chu min rawn pe, a thil min pek kha ka hmang tangkai mahse min petu nen kha kan inhre lo. Chutiang chiah chuan Thlarau Thianghlim thil pek dawng si a, Thlarau Thianghlim khawihna te, Thlarau Thianghlim atanga Chhuak thil pek hrang hrang dawng si a tihdam theihna a ni emaw, thupuan theihna a ni emaw, taksa chenna a ni emaw, thil hrang hrang dawng si a, amah nena inzawmna tak tak kan lo nei si lo nih chuan a pawi dawn lutuk a ni. Hei hi kan hriat, Mizoram mipuite hian kan hriat a pawimawh. Thlarau Thianghlim thil pek nei si a, a petu nena inzawm, inzawmna nei lo hi kan lo awm a nih chuan a hlauhawm hle dawn a. A chhan chu Thlarau Thianghlim thil pek kan dawn phei chuan miten Min lo ngaisang a, kei pawh tawng insawi theihna lampang ni lo se, Pathian khawngaihna zarah ka pian thar atanga kum lina velah khan thlarau thil pek hi hei hriatna thu an tih kha Korin thawn khat bung 12 ami kha kha ka dawng thin a nih chu chuan mi ka tawngtai piang hian an chanchin anmahni kha vawikhat ka hmuhna pawh ni se an chanchin hlui hi ka hre ka puang a rawn a rawn lang tawp a chuti chuan i awm ngai em a lo awm chuan tikhan an chap zawih zawih a mak an tia Pathian hmuh phah tun thlenga lo that phah te pawh an awm a ni amaherawh chu a hnuah khan maw keimah ah hianin keimah tih emaw tih tlatna ang kha feelings ang kha a rawn awm nasa ta lutuk a nih chu chuta chang chuan vawikhat mah mi ka tawngtai hian Khatiang ang a rawn lan pawh khanin tun atan rih chuan ka duh, ka lo, ka lo hnawl ta rih nih chu. Thlarau thil pek kha chu ka duh lutuk, amah erawh chu keimah khan ka thinlungah khan chapona emaw khatiang feelings kha a rawn awm tlat dawn nia ka hriat avang khan mi ka tawngtai sak a, khatiang ang a rawn thlen pawh hian ka puan sak lutuk ngai ta lem lo nih chu. Khatiang anga kan in zir thiam ve ngai. A chhan chu thlarau thil pek chu a tha lutuk mi dang Pathian nena hruaina kan hmang tur a ni a, mahse chu aia pawimawh hmasa chu a petu nena inzawmna tha leh nghet lutuk, ringtu puitling lutuk kan nih phawt hi a pawimawh. Pathian nen maw Isua nen thlarau thianghlim nena inkar tha tak Kan nih hma a ruk a sual lo la ti reng thei, thlenna a tlu leh thei reng i ni chunga thlarau thil pek i dawnga i buaipui ni chuan dinhmun hlauhawm takah i ding a ni tih lo hria la, amah nena inlei chinna thlarau thianghlim ngaihhlutnaah hian lo kal hmasa turin ka lo fuih lawm lawm duh che a ni, chutiang kan lo awm a nih pawn chuan thlarau thil pek a petu a petu nena in inzawmna tel miah lo hian a zai thei a. Rawng pawh bawl thei a, thu pawh sawi thei a, thil hrang hrang pawh tih theih. Amaherawh chu keini chu thlarau hruaia awm zawk nih kha thlang ang u. Thlarau hruaia awm chunga thu sawitu, thlarau hruaia awm chunga zai, thlarau hruaia awm chunga rawng bawl kan nih tlat hi a pawimawh a ni. Enge thlarau thianghlim hian a duh dan tih ngai pawimawh hmasa chunga kan kal zel hi a van pawimawh tak em. Korinth khat bung bung hnih chang sawmah chuan ti hian a lo inziak a. Korinth khat bung hnih chang sawm. Keini erawh chu chung chu Pathian Pathianin Thlarauvin min hriattir ta a ni. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak si thin a, a ni, Pathian thuril te pawh a lo ti a. Tunah hian Thlarau Thianghlim chuan i nuna Ama huat zawng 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 te, ama duh loh zawng, amah nena inmil lo, amah erawh chu i thinlung chawlawlna avanga sual a ni tih pawh i hriat tawh lohna kha Thlarau Thianghlim chuan i thinlung lo tihnem sak che in i thinlunga amah nena duh, amah nena inmil loh zawng zawng chu Isua Krista hmingin Hallelujah tuna Bible chang kan rawn chhiar ang khan lo chhui chhuah sak che rawh se. Hallelujah Amen Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Rawng bunga bung 15 chang 30 atanga chang 31 ah chuan ti hian a inziak a. Unaute u in mi tawngtai pui sakna ah chuan Juda rama ring lo te laka ka him theih nan Jerusalem khaw tana chhawmdawlna ka ken hi mi thianghlim ho lawm zawng tak a nih theih nan mi tawngtai pui hram turin Lalpa Isua Krista leh Thlarau Thianghlim hmangaihna in ka ngen chiam a che u a ti. Thlarau Thianghlim chu engtin maw Hmangaihna nei a nih chu chu Thlarau Thianghlim chu minung a nih zia chu kan hre chiang em? Keimahni ang tho a hmangaihna nei chuan Korin Efesi bungli chang 30 ah te i lo chhiar chuan Thlarau Thianghlim hi tih lungngaih theih a nih zia a lo inziak a. Hebrai bung sawm chang 20 chang 29 i lo chhiar chuan Thlarau Thianghlim hi tih vui theih a nih zia a lo inziak bawk a. Thlarau Thianghlim hnathawh dan i hriat duh chuan maw ama chunga i chet dan apiang hian i chungah hianin rilru lo pu thin. Thlarau Thianghlim ngaihlu reng reng i i ni nih chuan ama ngaihhlut zia che hi i nun kal tangin a rawn lang ang a. Thlarau Thianghlim tivuitu, Thlarau Thianghlim lawm loh zawnga nun nun ching i ni nih chuan i respond dan, amah ama chunga i chet dan ang ang khan i chungah a che a. Amaherawh chu tah hian ka sawi duh chu Thlarau Thianghlim hian maw Isua la leh chhandamtu ah ka duh tawh lo, ka pawm i ka pawm tawh lo, Isua hi a lo ni tak tak lo ti a, Isua hi i phatsan leh te ni lo chuan Thlarau Thianghlim hian engtikah mah a kalsan dawn lo che ti hi i hriat a pawimawh. Mi tam takin min rawn be thin, Thlarau Thianghlim hian min kalsan in ka hria e, a ni reng reng lo. An ngaihdan chuan maw an tia an tawngtai a, Anmahnia eng emaw rawn thawk a awm loh kha chuan Thlarau Thianghlim hian a kalsan ta mawn tia a ni lo. Thlarau Thianghlim hi feelings a ni lo, eng emaw a ni lo. Thlarau Thianghlim hi mi nung a nia, nangmah ang chiah a mi nung ve tho a ni kha. Tom and Jerry kan en kan en theuh thin ang a, Tom and Jerry ah khanin Tom-a leh Jerry-a tu zawk nge ka hre chiang tawh lo a, invisible ink kha maw bo vek theihna kha an inhnawih kha an va bo a, Tumah khan an hmu thei lo, mahse anni kha chuan mi kha an hmu thei vek a, an va kal a, ngal deuh khan an a va che vel nih kha tu zawk nge Tom nge Jerry a ka hre lo a, khatiang ang deuh kha ni maw hei a tehkhinna kha a ropui viau lo mai thei a, Thlarau Thianghlim i e, nangmah ang tho a minung i bula I chhunga englai pawh a awm amaherawh chu i mitin i mit lawngin i hmu thei lo tihna a ni mai. Chuvang chuanin e, tunah hianin eng anga zak zum pawh ni la, minute 20 chhung i hmel hriat miah lo nen awm dun tau la vawi khat tal chu in inbia ang. Engvangin nge Thlarau Thianghlim kan bula awm reng minung keimahni ang chiah minung ve hmangaihna Rawn nei, tih lungngaih theih, tih vui theih hi kan van han ngaihthah nasa tak em? Kan ngaihthah nasa lutuk Thlarau Thianghlim i maw? Kan theihnghilh daih zel. Kan tawngtai a, Bible te kan chhiar a, tiang kan duh duhin kan va nung leh a, hei kan duh duhin tih leh mah aw Thlarau Bible chhiar leh tawngtai a ropui lutuk kan neih ngei ngei tur a ni. Mahse, Bible chhiar leh tawngtai kan neihna khan Thlarau suaia kan awm zel theihna tur atana min puihna hmanrua lo ni rawh se. Thlarau, Bible chhiar leh tawngtai hi hei i inbun ruahna tur chauh emaw i ti nih chuan Bible chhiar leh tawngtai i nei a, thil dang i va ti a, Pathian lampang ngaihsak leh reng reng lo a, lehkha zir emaw thil dang i tih leh mawp mawp kha Pathian duh dan a ni lo. Thil engkim i tihna ah amah hi hre reng chung leh i bulah hian a awm reng a ni tih hi enge i rilrua vei tluk tluk tur hian Thlarau, Pathian hian in a duh che a ni tih hi lo hre thar la. Hallelujah, Thlarau Thianghlim hi ngai pawimawh thar zel ang u. Chuan. Isua baptisma a chan lai khan Mathaia bung bung thumah khan Isua chu baptisma a chan ve leh tui ata a chhuak ta nghal a, tin ngai teh a tan van a lo inhawng a, Pathian thlarau chu thu ro anga lo chhukin a chungah a lo fu a hmu a. A ti. Thlarau, Thlarau Thianghlim chu van ata chhu ro angin a chungah a rawn fu. Tunah khan han inngaihtuah teh, chhu ro a rawn teh khin na chhan hi. Chhu ro hi i darah rawn fu se, chhu ro tak tak hi. Chhu ro tak tak i darah rawn fu se, i, i pen tinah i fimkhur ngawt ang. Kha chhu ro kha a thlawh bo hlauin, kha chhu ro kha tia i chet hlek chuan a thlawk bo dawn ni tiraw hei. Mahse fimkhur taka i kal chuan chhu ro kha I kalna apiangah khan a awmpui dawn che a ni. Chutiang ang deuh chu ni a maw? Thlarau Thianghlim hi kan chungah thu, Hallelujah Amen, kan chhungah hian a awm reng. Thu ro kan chunga rawn fu ang mai hian amah hi ngaihlu ang u, fimkhur ang u kan nunah hian. Amah hi hre thar ang u, kawm ang u, bia ang u. Mahni scooty kan khalh lai, bike kan khalh lai, tawngtai kan tih hian mai mitchhinga ti lampang reng a ni lo. Engkim kan tih naah pawh a hranpa tawngtai hun chu kan nei ang. Amaherawh chu thil engkim kan tih naah Thlarau Thianghlim ka ka Mizoram speaker zinga ka ngaihsang deuh pakhatin a a thusawi ka duh deuh chu tihian a sawi a nih chu. Thlarau tihian kan zawt a, ka pu engtik lai ngei tawngtai thin a ti a. Engtik lai pawn a ti. A tha hi ka ti lutuk a. Eng mi nena inkawm lai engkim a tihna khan Thlarau Thianghlim a bula awm kha a lo rawn pah char char a, mi nen an ti ti dawn te khan Thlarau Thianghlim sawi tur maw a sawi tur chin kha ti khan Thlarau khan a lo a ruk khan a lo tawngtai char char engkim a tihna Thlarau Thianghlim hi a lo be char char hi lo nia maw. Chutiang chu a nih kan ni ngai Thlarau Thianghlim hruai tak taka kan awm theihna tur chuan. Hallelujah! Thlarau Thianghlima kan khah a, amah a kan awm reng loh chuan e, ringtu kan nih tawh hnu pawh hian kan nun ruak hnawh khat tur hian thil dang kan zawng leh dawn tho. Thlarau Thianghlim chauhin a hnawh khah tur a ni kan thinlung hi. Pathianin e kan nuna ruak hi amah chauhin a hnawh khah tura a siam a ni. Thil dangin eng ang pawn zawng mai la khat thei dawn lo. Ringtu i nih tawh hnu pawha Thlarau Thianghlim, ringtu i nih hnuah pawh Thlarau Thianghlim i ngai hlu lo a nih chuan, i ngai pawimawh lo a, i hre reng lo a nih chuan, thil dang hmangin, phone hmangin, Instagram hmangin, WhatsApp hmangin, thian hmangin, i rawngbawlna hmang ngei te pawn i nun ruak a hnawh kha i tum leh thin ang. Chu chu nun ruak hnawh khahna dik a nih loh avangin i rawngbawlna kawngah te ni maw, i nangma nun hrim hrimah pawh dik lo a awm leh thin ang. Thlarau Thianghlim i ngaihhlut loh chuan He sermon ka inbuatsaih lai hian ka inhmu chhuak nasa em em a, kei pawh Thlarau Thianghlimin nasa takin min khawih a, ka lawm khawp mai a, amah nena len dun thar zel dah hei tuna ka thusawi lai te pawh hian maw nakinah phei chuan thusawi char char pah pawn amah be pah chunga thusawi te pawh ka rawn la ka eng e chutiang ang te pawh chuan ka rawn la tih te hi ka ring a ni, a chhan chu Thlarau Thianghlim ka bulah awm reng tunah pawh hian ka chhungah min rawn dinpui a, min awmpui a, min sawipui a. Min hre reng, kan bulah awm reng, amah hi kan hriat reng, amah hi kan aware, hei sap tawng takin aware, amah hi kan ngaihchan reng hi a ngai tak meuh a ni. Fimkhur taka kan kal dem dem a, amah amah tih lung nih loh hlau tak chunga kan awm a ngai. Amaherawh chu Hebrai bung 13 changah khan engtikah mah ka kalsan lovang che a, thlah pawh ka ka thlahthlam tawp lovang che titu hi Lalpa a nia. Pathian ropuina em em ka tih chu a chang chuan mihring te hi chu e Bible chhiah leh tawngtai te kan lo peih lo a, Pathiana kan phurna kan han tawngtai a nuam kan ti em em mahse hetah eng emaw deuh a rawn thleng a, kan phurna reh leh vek a kan down a, a chang chuan mihring te hi chu kan va nghet lo tak tiraw hei luangthli chhem kawi ang deuh hian Pathian kan hmangaihna te, Pathian laka kan phurna te hi a lo daih rei lo thin. Mahse Lalpa ropuina chu e, kan chunga min hmangaihna te, kan chunga rilru put hmang te, a zahngaihna, a khawngaihna hi engmahin a sawhsawn ve thei lo hi tun hma chuan e, thil sual ka lo duh, Pathian duh dan loh deuha ka lo nun hian ka tawngtai leh dawn hian ka inthlahrung thei lutuk a ni. Maw, sual ka tih chu a tha lo tak meuh, amaherawh chu tun hnua ka hriat chian em em chu ka duh loh deuha ka lo nung leh thin a nih pawn Kei chu nghet lo mai la Lalpa hi a nghet em a maw? Min hmangaihna chhe te maiin a lo danglam lo avang hian hei kim inthlahrung deuh hian Lalpa hnenah hian ka han kal a, mahse ani chuan a hmangaihna hian mi a hmangaihna a thu ngheh zia hi ka hre chiang lutuk hian huaisen taka a hma inlan leh tur hian Hebrai bungli chang 12 chang 13 a inziak ang khan a khawngaihna lal chhut phah hmaah hian huai taka han kal leh tur hian chakna mi lo pe leh ta thin a nih chu. Tunah ka thusawi ka rawn khaikhawm dawn ang a, engtinge Thlarau Thianghlim hruai chuan kan awm thei ang? Efesi ah khan ti hian a inziak a, Uaiin ruiin awm suh u, chumi ah chuan insum lohna a awm si a, Thlarau a khatin awm zawk rawh u a ti. Uaiin leh Thlarau a khah kha rawn khaikhin na chhan chu a thawh dan a in ang. A thawh dan a in an vang a ni. Uaiin rui te chu engtinge an awm? Uaiin an in vak a, zu an in vak a, zu ina a fan dan enge kha zu ina an nuna a nghawng dan ang khan an rawn che chhuak a, Chhing tak takin an rawn che chhuak thin a ni. Amaherawhchu thlarau a khata kan awm ve thung chuan keimahni duh dan zu rui pawh hian e an ruih tawh chuan zah pawh an hre lo. Chutiang chiah chuan Pathian thlarau a khata kan awm chuan e huaisenna te a hma harh eng e Bible chhia leh tawngtai thlarau a khata kan awm miah lo a kan tih ngam miah lo tur te ti ngam thei tura huaisenna hi Pathian hian min lo pe thin hi lo nia maw. Chuan eng nge huaiin in ten an tih thin kan tih chuan an tho thawr a tiraw zu dawr an va pan a. an in. Chutiang chiah chuan engtin nge thlarau a khata kan awm ang kan tih chuan maw i that chhiatna Bible chhiar leh tawngtai i peih lohna atang khan rawn tho chhuak la chuan Hallelujah Bible la la Bible chhiar la tawngtai la Pathian fak la ti lui char char rawh i tih lui angai Bible mi mi tam tak min rawn mang atna Bible chhiar leh tawngtai ka pawh ka tia mahse engtin mah ka awm thei lo Result rah hi hmuh chhuah hma hian tum thei lutuk a maw mi tam tak hian hei hi an tih fuh loh thin niin ka hria. Tunah kan khawvela kan zir laiah pawh kum tluanin naupangin hah takin lehkha kan zir a, exam pawl kan sawn hmain exam vawi thum first term, second term, third term te kan nei a, chuta karah test hrang hrang kan nei, chuta karah zantin lehkha kan zir a ngai, nitin school kan kal a ngai, chu chung zawng zawng kan tih hnuah pawl kan sawn, pawl khatin kan sawn tawk a ni. Chutiang chiah chu ni thlarau thil pawimawh thlarau thil a nih vanga Bible hi magic a ni lo, tawngtaina hi magic a ni lo, i tawngtai vanga eng emaw nangmah rawn thawk thut tur lampang a ni lo. Tei rei peih a maw kan tih ve tluk tluk a ngai ni chu khami. Ti rei lo tur khan sual hian mi rawn thlem ta thin a, that chhiatna hmangin hei hi mi tam takin an ti fuh lo nia maw, tumah hi ti peih reng bik kan awm hlei nem, kei pawh tawngtai Bible chhiar tura rawn fuih reng tu inrin nitin May atang May thla atang inrin nitin ka rawn fuih tawh cheu, amaherawh chu Bible chhiar leh tawngtai hi ka peih reng lo, ka phu reng lo rapthlak, amaherawh chu peih lo chung chung pawh hian ka tih zel a ngai, ka lehkha zir te pawh ka peih reng hlei nem, mahse ka peih lo chung pawh ka tih zel ngai, ngatinge ka zir lo chuan result tha ka nei dawn lo. Chutiang chiah chu ni thlarau thil pawimawh thil dang vak a awm lo. Thil awlsam lutuk te hi kan kan dap hi kan tum thin a, hei a pawi ka tia. Engtin maw thlarau a khat a kan awm theih dan tur. Wine rui pawh an in. Chutiang chiah chuan nang pawh thlarau chaw, Bible chhiar leh tawngtai hi lo la lut rawh, lo in in lo ei ve rawh. A pahnihna ah chuan he inchhung hi boruak a khat turin enge kan tih ngai? Boruak dang kan la lut dawn mi ni lo ve. Pulpit te kha mahni ah entirna ka rawn pek tawh kha. Tiang ang zawng zawng hi kan dah chhuak vek ang a, chutah chuan boruak in a lo khat mai ang. Nang pawh Thlarau Thianghlim rawn lut rawh tih lampang a ni tawh lo. Nangmah a Pathian duh loh zawng, mi loh zawng kha Thlarau Thianghlim eng nge keimah hian paih chhuah ngai eng nge nangmah nena kan inkar dal eng nge nangmah ka hnaih theihna tura hnawk eng nge ka rawngbawlna tur atana hnawk tih hi inchhui chhuah tir la, tuna Korinthon khat pung hnih chang sawma inziak ang khan Chutah chuan Thlarau Thianghlim chuan paih chhuah tur a lo hrilh zel cheng a, chakna pe bawk cheng a, chuti nih chuan Thlarau a khatin i lo awm thei dawn a ni. Chu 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 pahnihna a ni a. A pathumnaah chuan Thlarau a kha hi i duhthlanna a innghat a ni. Thlarau Thianghlim hian e, khumi khu fel bik e mai, ka zuk chhung khat teng, khu khu a ka ka zuk chhung khat teng, ka zuk chhung khat lo bik teng a ti lo, thliar bik a nei lo. A duh apiang tan a ni. I duh Thlarau Thianghlima i khah dan chin chu maw i duh dan chin a ni mai. I duh dan chin zelin Thlarau Thianghlima i khat dawn a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim a i khah theih nan i duhthlanna a innghat a ni a, Lalpa hi lo fak lui tlat rawh, Lalpa hi lo chawimawi lui rawh, thil engkim i tihna Pathian ropuina lo pe zel rawh, amah fakin zai rawh, amah hi ngaihtuah nasa rawh, nichina ka sawi ang kha Thlarau Thianghlim hi aware reng, hre reng rawh, i engkim i tihna Bible chhiar lui rawh, tawngtai lui rawh, chu chu Thlarau a khahna a ni, Thlarau a i khah tawh chuan e. Amah chauh a nun, amah chauh hi ni nun ruak hnawh khat thei a nih zia hi i hre thar zel dawn nih chu. Hallelujah! Thlarau suaia kan awm hi a chul tawh tak zet a, a hun tawh a ni. Thlarau Thianghlim neitu kan nih mai piah lamah amah hian min neih ve ngai tawh a ni. Chuvang chuan Thlarau suai nun hi lo ngai pawimawh thar ila, lo Tun hemi sermon in lo ngaihthlak zawh la la atang hian Thlarau Thianghlim hnenah lo inhlan, enge Pathian hnenah lo inhlan tharin Thlarau Thianghlim in nuna zalen turin a tharin lo sawm ula, tuna ka rawn sawi ang khan Thlarau a i khah dan dan tur chu wine pawh an in a, an rui mai. Thlarau a i khah dan tur chu a thu lak luh, tawngtai, praise and worship te ngaihthlak luih, tih lui a ngai, i thei a ni tih kha lo hre bawk la, maw i i ti lui thei a ni, sual chuanin a theih hei Peih lohna khatiang zawng zawng te kha i hneh thei ni tih i inhre tlat ang che. A pahnihnaah chuan he inchhung pawh thlarau a khat tur chuan, ah, boruak a khat tur chuan a awmsa kan paih chhuah ngai. Nangmah a Pathian thlarau duh loh zawng nia enge thlarau thianghlim kha lo zawt la, kha kha lo paih chhuak la, thlarau a khah hi i duh thlanna a ni tih lo hria la, i duh chin zelah thlarau a khatin i awm dawn ni. Lalpa thlarau hruai hian, Lalpa hruai theih tur hian i awm zel ang u. Chuti nih chauh chuan thil tih theihna nen ama kan chunga lo thawkin thil tih theihna nena mi nun thlak thleng tur hianin Pathian hian mi lo hmanrua mi lo hmang thei dawn a ni. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.